Ole voina chuan Trinity hi pathian pakhat nge pathian pathum ti kan in hawanga oneness hi pathian pakhat nge pathian som pakhat ti kan in ho don bukani amasa chuan Trinity hi lo en masa taila Trinity rin dana chuan pathian pakhata minung pathum a ti ania entirnan lungthu hi an mang taila lungthu pakhata hian lungtum pathum a thina lungthu pakhata lungtum pathum a hian lungthu pathum anita ti na ni lova lungthu pakhat chawa khan lungtum pathum a ti na ni chutiang bokin lungtum pakhat chau kha lungthu ani lova lungtum pahnih chau po lungthu ani heklo lungtum pathum a chi khan lungthu pakhat asiam ti na ni lungtum pakhat amal ngo khi lungthu kan ti ni chuan vaimim te chu ro ve theima na ma se bai chuan te sachum siam te chu har viau ome chutiang bok chuan pathian pakhata minung pathum a ti na ni lungthu pakhat chawa lungtum pathum a ang chi khan pathian pakhat chawa minung pathum a oma chu pa le fa pa le tharau thiang lim ani chutiang zel chuan pathian pakhata minung pakhat chau nilovin pathian pakhata minung pathum a omani ti kan rin chuan vaimim chau nilovin sa te tharau chaw tui nai tak tak kan ei ve thei don ani ole tikhan Trinity chu pathian pathum nge pathian pakhat ani ti chu achiang viau ome ole tuna chuan oneness rin dan hi lo en ve chin taila oneness rin dana chuan pathian pakhat chaw oma Isua kha pa in tir ma se pa chu Isua tho kha ni antia chuti ani chuan Isua kha ama lema a in tir ti na nia atir tu kha ama ani ngala atirapo ama ani ngal ti na ni chuti ani chuan Bible lo en taila Johana bung som pasari chang som pariata chuan lali suwa chuan ti hian asoya nangin khovela ke mitir ang bokhan ke poin anni chu khovela katir hi ti in chuti ani chuan pa in Isua atir dan le Isua in zirtirte atir dan hi a in ang ti na ni Bible thu hi ka tilang kim lo deuh hleka lo en ve du tan Johana bung som pasari chang som pariat ani ti chuan oneness rin dan anga Isua hi ama lema a in tir ani chuan pa in Isua atir ang che hian Isua in azirtirte atir miawa wangin azirtirte po hi anma ni le anma ni anin tir ti na lo nia tin Isua kha atir tu pa ani ngal ani chuan Isua zirtirte po atir tu Isua anni ve ngal ti na nia Judah kan ti Judah Iscariot achir te lo taila Isua zirtirte chu somle pakhat ania atir tu Isua anni ngal boka wangin Isua som pakhat ti na ni ti chuan oneness ring tu te hian pathian som pakhat an nei ani mai lo mo ti chu zo na thei ani ta a nang engei ngai ve dan le pathian som pakhat an nei ani ring zong in subscribe ang o a ring lo ten an sub le nge yom sia